zalin nalam tluang then sari na ziak tu RVL remruat fela khualo var chuan zuang hun pasal thale tlangwal engemaza te chuan darlung khuwa chu thole ngai to lo tura siam tumin an pan tangua ngo maya an thoma tha in an pasal tha chu an ring to boka chesual tura anin ngai lo arala tangan ria danin an khu ainan te bok nen azuam hian an zuam ngoi mai ni ma se an riat mia lo chu pasal tha wanglai mangtan mek pahni sri swalang main kom ngetlat anom ti chu ni anupa khan an pasal tha te po an kum chira tam ve to tura ngain midang thom ri wa kha a shelo bok nen chu chuan an tlangwal te chu ati phur zualani zatona te thian dun po tuk thuan te khamin an man mo vak lem lo boka vaibel te chu anan zule te a zatona chuan lompa kan kalve to maidonem ni po sang maidone ati chuan sang bera chuan ni mai zele tin kal chuan siam ta zatona chuan ramri hi en zeu chu ngai ni hi le chin hi ria lo ve thei deuh mai nia tin nu thara om lo te chuan en kuala amani laman kal to na ang bokin sanu po lo tam khop mai sajuk niak ba ka sanghal niak lian tak te po mu tur oma sang bera chuan rem changa helai hmuna hian laram chu turani sanu renga tam maya duang zong taksa kan la thein ka ringani ti pa chuan an ti bora tuna chuan khuwa pot lai tarai mai ngai han ti thal lo na turan mulem lova buklam pan chuan calciumin sang bera chuan lompa heti angani chuan naktip lam chu sapelin kan chu ve chin donem ni ram ri ni lo kan ram chung bi pa te poni mai zela an ti chuan zatona chuan nia ke ni thian dun hian kan ram chung po hi kan la chian tok lo viu maya hei ai chian le zual chu ngai ni nakin zela enge kan ma chon don hriat ani lova tin in lam chun pan baka zatona chuan khoinge hei khuala tlai li tuk lo boka vaibel zuin chol teang tia thun mun rempa chuan vaibel phor ngala ama zuang kung zar duai mai chuan enin khulai zuang kung atang khuan khuain chuan teng miang tin kha chuan chu achak tlat maya sang bera chuan zu chuan te khai ke zong thing hi ka ngai na vak lova tialo nui suk pa chuan vaibel chu paktal tala zatona po vaibel zuk lai da in amma deuh maya om zuang kung lian le zar duai om nalam chu panin abula then chuan an en vunga an nai tang chuan a lo lian zek mai akuta chuan chilan chak pharin lon tur chuan in buat saita alera lon then chuan an thu wangin a hoi kwal dawa chutia hoi kwal lai chuan an ramri chin le chin lo an let san le ta ka tang chuan silai ron puak ta thuai maya zatona po silai puak chuan ati phu ve zok mai sang bera po chuan a hre chiang hle maya chuta zatona chuan silai rik nalam chu uluk takan thirin amit po mengzim san mai ma se athil mu chuan a men zau ti le kok thunga mu chiang chialo ma se aram chuak satlian ni lo ti chu hre thiam tlat mai alon na zuang ku atang chuan rang taka chukin sang berom nalam chu pana sang bera chuan lopa iwaman mo ve thildik lo omem ni lo ti vatin zatona chuan mi pahni khat mai ni lo tu tenge kan chian vatangai hei khuwa pot lai lam ta riabu kan sual karing zuang hun lam hi ani thei tlatani tin sang bera hena chuan athil mu dan chuan soi zunga sang bera chuan ekhai chutiang ani chuan kan chet vat angai ti na ni chu nangman hroi ro le tin kalmai thei tur chuan in pe ngal at maya zatona po ashiam tela in silai lo rik na le mishinga mu na lam pan chuan sang bera nen an kalta thom chu vak arem lo tu tengen ni an la chiang lova
phim kur masak phot angai ti hriain ralan ni chuan an lo phil chat thei ti po chianga thom dim takan kalzel ta ka chuan thom po an re chiang thei ta an thom an dana mi engemaw zat an ni ti po chianga sang bera chuan an thom atangin hun hran hran an om ni na lang nai chilutuk chu an chi lovin ka hria kan ngak lek donem ni hei rei ngai to don lo hi khuwa thim to mai dona an ti bal chuan zatona chuan nia apoi mi alo che sual ve thei kan nia chuwang chuan khuwa te an thim se kan hnai deuh don nia tin tlemin anom huna tang chuan a him zok be sein an tol hnung le hreta tuna chuan khuwa po thim chiang ta thom dim tak chuan an khosak phung le engen ti tum chian tumin an tol hnai lea an pan mek te po an thla muang ti an thom chua dana chuan a chianga thom dim lutuk lo poin mi pahnih ngot zong an thom an hrelo tura an ngaia zatona chuan thom dim masak phot chu tha hriain phim khur tak chuan an hnaia an pan mek te chuan zan rian kil me kani tuna chuan an soipon hre chiang theita zan ri bar kham masa te chu vaibel pakpa chuan an ti tia an hria du takero chu an la hre theilo ma se anan nga wang ta ka zong tlangwal pakhat chuan ke zong an nula mel thadeu kai ho ka dunia kan khuwa zong melina zirlo boka polan min sai pal mai po ka lau hlel love pola sai pumpel nan sim po thavelom le an ti chuan an nui dara an zinga pakhat chuan ke po me tan kai ho ve ngei ka dunia kan lal khan nu naw le tar chunga po zangai na lan tira ngai lo ati boka khoi nge tim na nei hlek lovin lamin thai te ngo le ral kan bolo na ni khuwa po arei ta e ati le ta ka chuan zatona te thian dun chuan an hriat du an hretoin ngain thin rimin se ru treu chungin an buk lam chun pan san ta zuang hun lamin an thom an hriat pha lo na chin an thlen chuan sang bera chuan in theyang emo lo ngai tak ro enge kan ti thei chu in hredon alom ti nen hro sa ve ngala an bu kan thlen chuan man mo taka cho chumin chomhe siam ngai lo boka chomin rual chuan zan ria chuan bara ti chuan kholam panin an kaltanal nala aram chin chun hra chiang boka saki pakhat rep ringot chuan an kalati kham lem lo zanthim mani se ngochunga chuan an dok para kalam angot chu ni lo zanlai ar khuna pel or ti chuan kot chualung do an thu than dai wanga an thana dai ta ka chuan khochung lama lutin zatona le sang bera te hi khomor lama oman nia ama a khomor bera om thin kha an khuwa lo thang ve ta nen adai da wa chuan om lo ma se amor la mai ro chuan an la om thova lalina ko don tian hriat sa wangin sang bera pa pasal tha kol ru ma chu hril lo thainan hria an leika chu ka in thom dim tak chuan sang bera chuan apa chuan kova pasal tha ni boka rei ko ngai lo khop mai afa pau na wang chuan ron thu chuak watin a o chuan thian khara an ni po chuan apa har tian hriatin an lo ngak wanga rei lo te chuan pasal tha kol ru ma chuan kongkaron nem tolin afa pa te mu chuan tai te u engthil nge ni ta thuman mo thla ko maniang mo an ti supa zatona chuan nia kapa thuman mo thla takani lalin lama chiang zokin kan soidon em ni ati ta ka chuan kol ru ma po han bung ngatin milong hak lok te wo tin in chung lama chuan alut lea khumpui lama chuan valut zuain reilo te chuan alo chuaka ti chuan lalin lampanin an pathum chuan an chhota lalin an thlen chuan pasal tha kol ru ma chuan tikhan milong hak lokula lal hi kan kai thonge tin leika chuan alona ring vak lo ma se hriat thei tur hian lal chuan ko data voithum vela ko nu chuan lalpo chuan ron chonin reilo te kongka chu ron nem tola
heo ka pasal tha te la ni reng chau chuan tu nang zan rei to thu poimo taka omaniang mo lo lu ro khai tin ngai that lo mel zet chuan a lo chona in chuan lu chuan ti khan lo thu teu tin tap mai mi thiep to chu an tinung nga la thing te chuan vur belin reilo te an mai chem chuan lalin chung po aron en ta lalnu le fa te po reilo te chuan ron tho chuak phakin lalbura hian fa pali neya aupa pani hi mei chianin naupang berdota hian mipa oma chu an fa panei chunani an fa pa hi thlasik tum khan vela man le chuan zolbu kai rual ani ve to dona au chiale zatona te hi anin rual velani lalpa lalbura chuan pasal tha kol ru ma chuan enin ka pasal tha eng thu poi pang ngeom ta le tinan zot ngal tonga kol ru ma chuan lalpa eng ma hriat ka nei bik lo tin zatona chuan ena lalpo chuan zatona chulo en ve vatin ka pasal tha eng thil nge thleng le han soita che kan lo ngai thlang an ti le ta ka chuan zatona chuan a o han thian shrokin ramrin fandana tang chuan toy kim takin an thil mu te chu an soya an vabi naya an thu soin riat tenen lam chuan an soin zan po soilova kholaman ron pan wang thu chu an soi chara lalbura chuan pasal tha kol ru man hena chuan ka pasal tha eng tiro an rel chi nge le chunen lai chuan min lu chil don lo tia chianga khuatein varphot se kan ti mai don em ni tin riu ru chu buai mel khop mai pasal tha kol ru ma chuan lalpa midang chu zanin ruma chuan hril ngai lo tura ngai la tlangwal te ro chu zanin hian chin hril vek a thain ka hria arang lama kanin buat sai ngai che chu dan ture ro vartiana upa le valupa tenen arang lama rel that angai karinga anti taka chuan ti thei tak lom chi hek lo le lalpo chuan kol ru ma soi chu alo pom pui ve a chuta zolbu lam chu in kuta kan da mai don em ni anti chuan kol ru ma chuan ni mai ro se lalpa rilu ha dam deuh khan lo omte i pasal tha le tlangwal te hian thei to kan chu don ti hriala engma lungai na turam lo nia tin zolbu lam pan chuan atu ka ro rel thale turin an kal santa pasal tha kol ru ma te po zolbu bo bel chu bo liamin an valupa chu an kai thova chintlang pui chun hrilin valupa point china chian nu chuan akiang mu te chu a kai thova chutiang zel chuan in kai thovin a thoma sain zolbu mai pui chuan chom nung meka tuna chuan zolbu kariak te po an har kim ta valupa chuan kol ru ma hena chuan khaile nang a chin chiang bera handing la anti chuan kol ru ma poron ding ngalin tlangwal te hena chuan tuna hian kan wang ko haldar tuma min bei tum tu ten miron pan meka keini tlangwal rul te hian kan thei top kan lo chua ngai ni chuti rual chuan kanom dan eng ma kan ti danglam turani lo nunaw te po ti chiai lo zong om tir kan tumanga che chua dan tur chu kol en rualin kan rel tura ka ngai eng poni se chuak mai thei tura kan in rina ngai ni dalung pasal tha le tlangwal te hi aral ma kan tol ngai lo tuna po hian pen khat point tol kan tum lova kan lal le kan khomi pui te zalen na tura kong kan sial na tura ni chuan atlu po kan tlu mai tura ni atula ni chuan kei ka tlu ma saberange tin an khuwa aralin an pan mek thu soirual chuan tlangwal ho chu an fui ngala tlangwal ho po chuan an khuwa zuang mun hovin an ron pan mek tin hriatin an sanghal phat mai khuwa lova lo nen thom han chu awak chu remri si lova an phun bal mai an mela chuan lau mela lang lova an phur zok ma ni na lang atua ma chu tol tum mel punom lova chuta valupa churon ding lein hei khovar hla to lova murle na hunom to lo khovar walin kanin theu kan pan don nia kan chung te theu chin kan hrilanga
tu ma chi ai lo tur ti kha kan thereng don nia kan siam te kha man mai thei turin in pe vek turani tu na chuan hei kol polo eng tran ta andu tan chuan in lama pan thei tawng an ti chuan tlangwal te po chuan an mun na telin manin lam chun pan ta sanga kola lo en tha ka chuan pasal tha te le valu pa te mai ba ka upa te po chuan man mo takin lalin chun pana lalina chuan an kim rang khop mai lalpa lalbura chuan ding chuakin tukina an kal khom chan soi tur chuan pasal tha za to na chu an soma chin chian ma chu ro rel ngai nam si lo tin za to na po apun ven chu an siam thasat sata aw chuan thian kharin an thian du nan thil mu le hriat te chu engma mai nei hau lo chuan an soya thu soi pon lo ngai thla uluk hlom khop mai thun nu chuan lalbura chuan tu na chuan eng kim kan chiang tlang to ka ngaya eng tia ro han rel chi nge ni don le kan ngai dan te kha tu manin thla hrung lovin han soila amala kan che thi ngai ni thuan nei mai dan po ka thiam lo ve tin an ngai dan soi tur chuan an soma upa ho po lala thu rual chuan an ding trak mai lalpa lalbura po chu alo bung nguta pasal tha kol ru mai ro chu among in zunga kai tai mati mai turin ching duar mai pasal tha kol ru ma hi dalung pasal tha ho zinga chuan au pa bernin ralrel ni te hian thu hi anei ve mai ngai lova atop kho karon ding in thuron hi anei ve lek thina kol ru maron din chua to hi chuan thu soi hi an pom le an kal dan ani le nge thin chutian an din nak nu chuan lau chuan thu an hlin mai turala nei thei lova atopa chuan pasal tha kol ru ma kha eng ruam han nange moi nei han soi ve reng te kan ngai dan kan tho khom liam lo chuan kan thu hi a sai sa riawania tin kol ru ma chu akar chuak le ta nge pasal tha kol ru ma po adan pa ngai te in apuan ven te chu an siam thate te o han thian kharin lalpa in thu te kha kanom dan tura tan chuan du thu sam le thu pom om takani thalom khop mai thu tam han nei po ka tum lem lo ama sabera tan chuan kan zuang hun lam te hi an chin bia kal ni se tha ka tia karin dan chuan kan kholu ma pial tlem hun hi aron paltlang ngein karinga he pial tlem hun aron paltlang lawani chuan kham cheng chetak taka an kai ngai dona chu wang chuan pial tlem hun hi zuang hun ho lo dan nan chuan thaberin karing kho chung lam hi chu kan valu pa le kan pasal tha pakha thian lo ngak se tha mai lo mo tin ngai tu na ka lo nei ve enge moi ngai dan ero chu ka hrelem lo in thu keu tu dan kha ke ka pome ti pa chuan an thu le in lalbura chu aron ding na la pasal tha kol ru ma zet zong aron din chu to hi chuan eng kim mai hi dik thup zel mai nia khatia arot naron nei ta kan khan kan kal mai don em ni tin midang chu an ron kuala midang po chuan than ti thu soi pain aruam han nan nei dan te chu an lo tui ni ve lalpa lalbura bok chuan zuang hun mel che ho chin bi tur chuan tu tenge kan tirang le an ti chuan zato na chuan lalpa ke ni thian dun bok hi kan kal lenge chin resa kan nia chu wangin an chin bi ringot tur chuan kan lak ve mayang alo ti chuan midang po chuan than tia tuk chuan ei kham ruala lal tuala kim le turin lal in chu an chua san ta zato na te thian dun po man mo tak chuan tuk chuan an bara anu chuan abane chum sa chu aip te puya lo thun molin anu hne na chuan ani le kanu ka kalang tin kongka chuan a chua ka pithang pui chuan taya phim khur takhan in che sual lawange kain nga na le kanei chuni ni ti hi ishareng don nia tin ngai tu mel zet chuan a enjui wanga zatonan sang bera te na thlen chuan sang bera po lo in pe at toin kol ru ma chuan
arang lamin chin ron thlen in tum don nia in chin kan lo ngai chang renganga va phim kurvia wangcheu tin kaltur chuana tia an thian dun po zuang mun ho bi tur chuan chuang ngalin tu thuan ei kham ma sa piang te chu laltuala an thuam fam kim nen chuan aron chuak tuka tuna chuan mipa aral kai thei chin chu an kim khata lal chu ron dingin kan khodin mun chu kan hretlang theu toin karinga soinon ngaya karut love zuang mun ho hian zanlaya kan wang khuwa hi anon lu tura ka ngaya ma se an tu mangin kanom tir don lawani kan ral rel le kan lo dan tur te soi turin valu pa khara hi kan so mange an ti chuan khara poron pen chuang ngalin zinglama an ral rel te chu tlangwal ho hne na chuan an soidap dapa a soizo chuan lalbura bok chuan khaile tlangwal teu kan ral rel chu kan chiang tlang tura ka ngaya nangni hi kan him na le kan kul pui tein ni intel lo chuan he khuwa hi a him thei don lova chuwang chuan he kho him na tur hian thei to in chuak ka bei sei kho chung lama tangin in chin kan lo ngai chang don nia kan mel ma te chu in dang zo lo ani chuan kei point ron nu fual ka tum bik lo karon zui ve don cheunia han tidap dapin valu pale pasal tha te chuan khomun ngak tur te chu anan thlang chuaka khomun ngak om tur te bak chu chofu nen zuang hun ho lo dan cha nge tum chuan an kholu ma pial tlep lam chuan panta sanga pial tlep atang hi chuan dalung hi tuibur hmam da vel zet kalania chuwangin silai laka po khuwa chu a him phak tura an ngai ni chuti lain zuang hun lampo dalung khuwa chu aron nai ve zela ramri tang khan thompo andim ta dewa ama ngot chuan an kal to lo zato na te po chuan malam churon pan ngarin choma pon la kaltin ma chuan zato na beng fing zet mai chuan thoma hreta sang bera hne na chuan lompa thom chi hrevem mihring thom nge ni thom chuan a viau to lo ma se mi engama zat thom ani ngei mai tian ngai thlawang wangin sang bera po chuan bek leisi meu chuan an ngai thlawea ani po chuan thom chu hreve ngalin engtia ti chi ngai ni don kan lo ngak top mai don ti na em ni tin zato na chuan zota zato na chuan kan peltak luite mun rema khan chon fa karing tlat mai engponi se khalai mun khai pan phot mai teng a thei china an che dan kan binga ti chuan kan let san le don nia ati ta ka chuan an kal peltak luite mun rem zet lam chu an pan le ta ti chuan an thom hriale an mani mu thei tok tura chuan thun mun remin reipo ngan ngai lo zuang hun ho chu anon thleng ta zaton rin danang ngei chuan an hruai pasal thani om tak thang chua dir kim wa mai chu handing chatin an hoi kwal vata helai hmuna hian chok an fa kanga a hriate soidana chuan helai hmuna tang hian dalung chu a hlalutuk to lova chuwang chuan chofa khama dalung chinbi tur tlangwal pahnih vel hi kanin tir don nia chung chinbi tenen chuan daya in muin zanin an mut tuilai takin kan lu chil don ani engponi se cho chuin fak phot mai tengu thom kha dim deuh toila an ti chuan chofun chun thet zui tamol mola chon fak boi lai thil dang an ngai tu man lo lai chuan zato na te po phim khur takin an biru na mun tang chuan an tol chuaka zuang hun walte mu phak lawa chon tol kirin sang bera chuan lompa kan kalsan main an chin bi tur te lu kha kan lamai don em ni kan tlai chiat phalu tukinari nom lova an ti chuan zato na chak zong takalo nia a thangot takanga silai po me pu ngai se an thian ten thoman thiat theilo na hmuna tangin ilo chang teng khai tin an local nge na tur hmun lama chuan kalan siam le ta chuti lai chuan pasal tha kol ru mate po khomun ngak bak chu kholu ma pial tlem huna chuan thleng toin pasal tha le valupa te chuan tlangwal te chu mun thum laia an thena silai keng te po arwal theyang ber chuan sem darin feile thal keng te po chutiang che chuan an tia
pial tlem hun hi thui ve tak mai ni wangin an che sual viau ani lo chuan an hup hne hle turan in ngai ni ngola thata wangin oi lutuk ang chuan alang lova he pial tlem huna hian tum khat paite bel zuara lumpala a thi chiang viau nin a mu ho chuan an soi thin chuti line zato na te po in ring tak chuan an om le towa angai tuana chuan engemalo lut zokin sang bera hne na chuan ngoite min beilet ve theitlat mai engtina moruam man kan siam ngai ni min beilet ani vai chuan an thian te khan an hnu man mu theitlat maya alandana an pasal tha kha pasal thanaran lo tak ti chianga che sual thei kan ni tin angai tu na chu soi chuak ta sang bera po chuan ngai tu chianga thil ni thei tak nia hriain engting nge kan tiang engruam man ngai nei tin zato na chu an zo zui zata ani chuan aruam man na em chu ka nei ran lova chuti rualin ka ngai tu na chuan lo lu tawma ma se a thangem ka chiang bik lawani an ti chuan sang bera chuan keizong han ti maidan tur po ka hrelowania han soi chinte an du thu samani lo le i soya zara ngai tu na tharte po piang ma na alo ti vea zato na chuan angai tu dan chu sang bera hne na chuan an soidap dapin ani polo bungat ngata ngoite arot na dangan nei maidan po ka thiam lo chu thamai lo mo amai ro chu nang ni lovin keizok hi a che chuaka ka tangange alo ti chuan zato na chuan nilove milo veng zo kang che in nial huna nilo chu aron naita viau mai tin an biru na huna tang chuan a chuaka an wang ko en thlak tum te chai boi tur chuan a cheta chun en lai ni nen fim khurero chu angai hle donani zato na soyang nge in zuang hun tlangwal pani te po dalung lampan chuan aron kaldun baka ti sap sapin pakhat chuan silai huma pakhat zo ke ro chuan fei hum thungin chuti lai chuan zato na chuan thoma chua tanta ama thomom hleilo chutia thoma nom ta chu zuang hun tlangwal te po chuan thom chua na lam chuan en vata ma se engma mun nei lo an hoi herero chu an fim khur hle ti chianga zato na po an mu theilo tur sia chuan thom chuain zuang hun tlangwal asilai keng zok chuan eng thil nge ni ngai are mai karinga ma se thoma nei reng mai ni milong nga lok teo kan fiange anin om mai mangea ti bal pa chuan thom om nalam chu panta pakhat zola chuan ngai thatlo na po nei lem lovin alo ngak ve maya zato na chu nui varin atuma hlotling don tlat mai zuang hun tlangwal pakhat thom fia tumaron kalpo thom chuan alai vel nia hria ta thlen chuan an hoi kwal vata ma se thom chu tu om reng a mu si lo nu mala chu a mu bok si lova kirle tumain herlai tak chuan a chak thing lian zet mai chura rual zet turki ang atang hian thomaron chuak le ta thom chu hre chiang boka tuna chuan chua tum to lo khop mai fim khur taka kun dan chung le asilai le ko wa chung chuan a ve chhota zato na po khatia thoma chuar wal khan zuang mun tlangwal lo hoi kir ma sin abul mai thing phena chuan a zuang lu ta asilai chu tung thain alulak chem zok chu man mai thei turina huma zuang mun tlangwalin thoma chuana ma salam chu fim khur zeta pan lain ani chuan chelo chang lo hian a lo thira zuang hun tlangwal point thom chuana chu thleng le toin thing phen chuan bin engma chu mu le ta chuang lo eng thil te hrep nge moi nia ronin lan ta che mole thom ringot khaim ni chuanga ma tian phun balin atong zo rual chi chuan thil phezok hi muwa ma se chu khovela thil mu to ber na turani ta zato na chu keite tuan thang mai chuan rondok chuak zokin chuti rual chuan achem chu ron vai pop maya zuang hun tlangwal chu e po ti man lovin a ngonga chok sak zok mai le chuan tu thorin
alubunga tang chuan thisenaron chik chuak puata reipo nga ngai lo lu nei lo tanana na chu azal rang vio mai kong tu malo ngak tu po chuan a thian pa chu re ti to deuh nge ni ringa fan to maya sang berala chuan uluk takin alo bia zato nala chuan thoma nei mai box si lo che chuangot theila chu ni si lova alo ngak vetlok klok tho mai nakin dawa chuan zuang hun tlang valadam zok po chuan a thian pa chu re ti ta deuh nge ni enge moi ti chen le tin a thian pa om na lam pan chuan a kal vei vuta zato na chuan zuang hun tlang valu lak zo chuan a ruang chu hnuk sonin pigbon kara chuan a hnuk luta a thian pa chuan chinaron ngai chan nge ringin che chuak mai thei tur chuan a in siam rem le ngala ari nang nge chuan reiporial main alam panaron kal thom chu hretatlat mai a thian pa ni lo tia chian hnu chuan thom chu lo chuan a lo changa chu pa in le poti ma chuan a ron dok chuak zok mai chuti pa chuan a dan pa ngai te a chem chu ron vai popin chu tlangwal chuan lo hmu man ma se ain dang man lo ani alu chu thlep no maya sang bera po ron lang vatin pakhat talte chu min lo zo ve turania I duam rio mai ti pa chuan a ron nui ru ruwa zato na chuan ka hrengreng chelom kan ngai chang deuh chea I che mai box si lova muang chang thei kan ni si lo ngoiro nakina I duang thali ni chedon nia ti hian ruang hi da thaila I kal le vat teng khai an ti chuan sang bera po chuan eng dang soi to lovin zato na chu a pui vata konga tanga hmu theilo tura ruang ten da fel hnu chuan muang chang zui lovin an thian ten kul mek na lam pan chuan an kal le ta pasal tha ko ru mate point zato na te thian dun chu lo kir le haran tin an malam chuan en to maya tlangwal then khat phei chuan an che sual ta nin ringa ma se an hruai tu ber chuan an lo thleng tre pang lo ngak ram angu atia wangin atuma chuan an ngai dan chu an soilem lova tuibur hmuam da vela liam le to me zato na te thian dun po aron lang ve ta hlol mai pasal tha ko ru ma chuan pan vatin zato na chuan kapa kanon chua san kha chuan tui ko lui tiau phawa chon fa ka chin bi turan ron tir te chu kan lo da thani tin zuang mun ho chin an bi dan kim chang chu an hril mal mala kol ru ma chuan ngoite ka fapa chutia chin bi tur berten da that si chuan an ngai thalo hi an let le dai mai long mo a lo ti bala pasal tha nge a don thui khop mai zato na chuan nui sukin nia atira chuan kei po chu ka ngai dan ania ma se an mi tir te kha kir le lova khodai lo ngak mai turin an cha chu wang chuan helai hi chu anon paltlang nge don ani an ti chuan kol ru ma chuan nui sukin a that na sat chu tia tlangwal ho lam chuan hoin chutia tui ko luya chon fa ka ni chuan beliang mun hun vela chuan kanom na lai hi anon thleng man tura ka ngaya ni na thlen chin ka en hian rei takan ngak to lo tura ka ngai kan jun te chuan azun ram te kan thierila ti chuan kanom hun tu theu lama khani om le tongu tu ma khan thom chu lo tura ni e an lo thlen huna po min ngai chang don nia thalka thla ma chuan tu man thal tha lo tura ni tia tlangwal ho chuan fui charin zun chu zol pui te chu anin thiar ngal sanga zato na te thian dun po ama tonga chuan tan mun rem ngalin silai hu min an kianga chuan an man thiam tak thalpo amu tam tok nen an da boka an thian dun hian aral be na hi chuan silai ain thal hi an du zok ma thina ni chuti line zuang mun ho po an thla muangin dalung kholu chil hun chu an ngang lel to tak zeta hetian kal hi dalung lam chuan an hriat an ring lova an pasal tha sum be lam ha hruaina hnuaya chuan lo cham tura anin ngai lo hrimani an pasal tha sum bela thang chua pa ngat maina athuam fam kim nen man hruai zet zong
นัวมันตีนอันเมละจวนอันท่าม่วงเละตีป้อเจียงจุดที่ลายจวนนี้ป้อเฮรจันตาเบลียงมุนหุนันิตาเดร์ไม่ภาษาชาโกรู้มาแต่หัวปอยน์อาราลูกัลนัตุรันรินลำจูอุลุกตักินันเหล่าทีระจะต้อนเพยจวนเก็บเป็นโถมาเชียดนารีตัวหันทีร์กวลเวลินตั้งวาลหูจูอันอินริงโตกเตียเชียตวางินอินริงตุรันตีเลชันโปง่ายตุระง่ายละวะก็รู้มาโปอาเจดานะจวนโถมาเชียตีเชียงติจวนเลอันนิหาเตจูเปียลเล็บต้นตีละมาจวนรอนินปัลเทงินดาลุงวาลเตจูเจไม่ตูรินอันอินริงปานตัวอันช่วยตูภาษาชาโกรู้มาเจทุนเจ้าจูอันงานิตาจวงหุ่นมาช่วยภาษาชาสุมเบลันเปียลเล็บันเทงจูดิ่งเมวจวนอันมาลำเลซีร์เวลจูอันเอ็นกัวลดากาอาหอยเฮระจวนอังไงชัดจีเหล่าตีปอเชียงมาเซไงหันตีชัดเหล่านัตูรจูอัมหุไม่สีเหล่าจุตาอินเทียร์ชวนลามินอังไกจะเวงตูเลอาวาวเชอร์เบอร์คู่มันเฮระจวนคอยเงอินเทียร์ลบกันด้วยตีนมาจูช่วยตีร์ตาภาษาชาสุมเบลจูกงซีระจวนเปงินอาจุงตูร์ไม่อาจุนโจเมวจวนหลังวาลเองมาจัดจวนอันกัลเปลตัวจงหุ่นวาลเตจูเรย์เลวเตะจวนเปียลเล็บรอนลูดกิมินอันมาช่วยเพย์จวนเปียลเล็บตัวบัดเฮงเจ็บตัวจุดที่ไล่จวนสิไลรอนพวกดอดินอันมาช่วยทวกเปิดช่วยขบจวนก็รู้มาจวนเรากาปะก็รู้มาสิไลรีเรเฟลมาจวนดาลุงวาลเตสิไลจวนพวกงาลอุนินอันรินเราเล่เบยเซเราเดียวมายเบียนโตวังจวนจงหุ่นวาลเตจูอันเจ็บวยพัดมายนัตัวทอมเล่สิไลรีจวนจุไลมุนจูอักขัดตาหน่วยไม่จูเวเล่จงหุ่นภาษาชาสุมเบลจวนหลังวาลเตจูเล่บอกตัวจวนเอาตัวระอันเจ็บบวยจุงคานเองมจัดจูอันลุมานันีสิไลจูตั้มนิลาวมาเซทัลเล่เฟยเองมจัดจูอารอนทอกช่วงเตลเซียเฟยเล่ทัลลินาฟูนุกละทาจีเหลาเตเลี่ยมปุยตัวระรุมโกทอมเชียตัวระออกมาจงหุ่นภาษาชาสุมเบลจูอัทินริมเคอร์ไม่ตีเทยรอจูอันไอจวงสีเหลามาลำปันตัวจวนอันเอาชัดมาเซอันหลังวาลเตจวนมาลำจุนปันงำสีเหลาวาเรย์เหลาเตะจวนอันนุ่งตอลจันตาจุดที่รัวจวนอันกัลเปลโตละมาจังเฮียนสิลายรอนพวกเล็กช่วยจงหุ่นวาลอันนุ่งละมาจังเตจูอันเอวอร์ไม่จุดตาเจ็ดจงหุ่นภาษาชาสุมเบลจวนรวงใจเจนทางนันนี่ตีเสถียมินลุงบังอาการเบ็ดเราตูมาไว้ลันโตเหลาตัวอาทิตัวระจงหุ่นหลังวาลเตปอจวนอันภาษาชาสอยจุจอมินกูเล่ลุงเบ็ดชันจวนอันเบยตัดทับมายจงหุ่นเฮาเฮียนันเทยอังอินันสิไลเตจูเม็ดพวกเวมาเซดวงทาละจันหุ่นเราเริ่มตานจวนเองทามานิลาวาจุดที่ไลน์อันนี้ละเมรอจูอาซาดเวเซตอันลุมานาสิไลเล่เฟยนัฟูบากาหลานเชียดนาจงเปียลเล่ปลียมทาโปเองมอซัดอันออกมาเซอันนี้ปอจูอันดำก็ชัวเมลวันนี้ตัวน่าจวนสิไลรีเรตาดัวไม่อาคาโตกินทัลเล่เฟยเตจูอาริฟัวเรงจงหุ่นลำเต้นปยันคอยเล่เทลาลายน์ดาลุงลำสิลายันปวดช่างจวนฟูในตีเรียดเจ็ดเฮียนนัตัวทอมจูอารอนช่วงเละทีน่าจุดตาจงหุ่นภาษาชาสุมเบลจวนจุดที่งานอมานิจวนอันจันเชดอนเท้าตีเจียงดาลุงลำไลน์อารอนบ่จิลดูดอนสีเหลาอันเอาเตอันสีรัตลานเหลี่ยมเตล่าอันโถมาจังคานอันเหลี่ยมทางนัจูอาสังเล่เตียเสถียมาอังไงตัวนัจูบวยตานักไม่มาลำหันปันลุยโดนเซมันลิลุจวรันนิโตไม่เสียนุ่งลำละจุดที่บอกอันตานจวนคู่เองมลละวันนี้จุดตาสุมเบลจุรันเอาชัวกินมิโดยเจ็บหูมีนริงเหลาไล่เจ้าเบงำโตกับหวยเซนมนินเนียจวงหุ่นภาษาชาสุมเบลมาเฮียนดิ้งงามินอมเอ็มเฮบวยนะฮิมีป้าตะกำมาชนงามินอมนังอินงำกังงามอาติตังอดมายาภาษาชาเง
beidong mai lovin engematia tal chu anakong chu ala oma be se ni darlung lamero chu an re thiap maya achan po an pasal tha ko ruma chu an ngai changa ko ruma la chuan chana tum poina lang lo zuang hun ho om nalam chu uluk tak chuana bia chuta sum bela bok chuan chana mu mai lo wang chuan thinrim eng phiar hian karin dan velani darlung khuwa hian pasal thain om karing lo renga indu ni chon min ka chil ro ma se hei hin redon nia inin thlen rualin innu te pon fen feng ang cheu mi pa poinom lo ni kha tin chau chua tum zet chuan aron tong le ta chuta pasal tha kol ruma chuan nui sukin bultan tu chu nangma ni nilom ni in pasal tha te dik lo na pom hudu lovin in hrelo dera darlung khuwa hi tongpong chongot chi kan ni love in malbe itiamo darlung tlangwal atuate po hian an ngamang chu ingam kan ngame tina cholet ve ta sal maya chuta sumbe la chuan e khai chutini chuan avanuam donem ma se heiro in thereng turani kama hian san niemo mishingan niemo tuma ding changan om ngailo kasilai ka tunge indu chuan milo kap theyang tina chempui nen chau chuan ron chuak ta darlung walte chuan ka lir tol mai chuan chak tak zeta ma se pasal tha kol ruman tuma hriam lek to lo tura ti wangin an lek ngam lo zo kani chuta pasal tha kol ruma chuan zatona chuan mel zavin ani chu phur zet hian ron ding chuaka kapa tuna chuan fapa tlangwal nei towa nang chu tikhan lo om mai to he khotan hian mai hruai rei ta lom le ti pa chuan an nui saka pasal tha kol ruma po chuan zatona chu ring tok boka a fapa sang bera ai po chuan a ring zok ma chuti line sang bera poron ding ve phat mai ngoi te lompa tun tum chu keiman kan bei ve teang engkima hian min tlak khal vek itum maya tun tum chu keima zokin le tin ron tang ve na samaya zatona chuan nilove tun tum chau chu milo hre thiam le sha mai te ma kan hruai le photange nakin lama itan hun tha chu la ron in her emang ti charpa chuan apen chuak ta zuang hun pasal tha sumbe la chuan khalai thum lo khan ron pen chuak mai teu atu ma kha ding chang turinom love amala min chow lo ani le in pani po khan ron kal ula ti nia lo ti zuain zatona chu ngai ne mel zet hian nui deuh sung chung chuana lo ena ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga soita kang khan aziak tu bung then bak hret ka kaya ti sual palero chu ka hlau khop mai